Israel lam an la buai khop mai tun weekend chung ringot hian Israel sipai som pathum zatan thiman IDF chuan Gaza a sipai pariat thiming an ron puanga Israel Defense Forces chuan inrin ni khan Gaza indona thi sipai pariat dangming an ron puanga tunkar to pa sipai thizat chu som pathum an tling to thi te zinga pali chu 7th Armor Brigade atanga local ni in First Sergeant reng nei vek an nia inrin ni khan Gaza chimlam indona a boral vek an ni anni hi David Bogdanovki kumsom pakwale Orel Basan kumsom ni Haifa lam chuak ve an nia Gal Hersko kumsom ni Ifta atanga lo piang le Itamar Semen lapit lam chuak Paramedic Brigade mi te an ni Master Sergeant Reserve Herslia Khua Cheng Nadav Isachar Farhi kumsom thum mi chu inrin ni khan Gaza khopui lai hol in beina athia Master Sergeant Reserve Eliahu Mer Ohana chu kumsom ni pariat mi ni in Haifa lam chuak ani ani po hi he in beina hian a boral bok an pahnih hi Reserve Infantry Unit Yaftat Brigade mi le sa ve an ni Sergeant Jerusalem lam chuak First Class Reserve Eliasaf Sosan kumsom ni pathum mi po Gaza chimlama indona athi boka athopui paratroopers reservist First Class Ohat Asur kumsom ni pathum mi Kafar Iona lam mi po athi zinga hian atel sipai dang panga chu indona hian na takin an hliam bok IDF hian ma in zirtop ni khan sipai dang panga thi te hming an lo puang to Staff Sergeant Givati Brigade Reconnaissance Unit athok Nir Rafael Kananian kumsom ni bet keset atanga piang te Staff Sergeant Givati Brigade Reconnaissance Unit kumsom ni mi Birhanu Kisi bet Sames Kuate Master Sergeant Reserve Saitarmin kumsom ni paruk 55th Reserve Paratrooper Brigade Noya 6623 Battalion amite Rospina atanga local Warrant Officer Reserve Alexander Speed kumsomli pakhatte 55th Reserve Paratrooper Brigade 6623 Battalion athok Karmiel atanga local le Captain Nahal Brigade Reconnaissance Unit team Commander kumsomni panimi Osri Moshe Bujak Haifa lam chuak te po thizinga hian an lo tel to Tiberias Samipa ka hlumania holona meichia thia muani Galilee khopui tura acheng zarani tha ani hian kumin chunga Arab community atwal thana voi zani somli pakhata thlenna ni Nikum Khan hemi hun chung hian mi zale sompali tha anlo ni towa hei hi Arab Society atwal thana thlengte en fiatu Abraham Initiative NGO chuan asoi Tel Aviv bula halona chuan police te chuan meiche pakhat kumsom nga pasari mi chu achen na ina thi inan hmu thuan soya thunei tu te chuan hemi tha aniarin hel chungchanga hian thu chiang an la nei lo heile hauthi US an pal lui ta sak mai US chuan hauthi drone te chuan Red Sea indolong tengkar te an beile toni inan soi US sipai te chuan indolong pakhat chu Yemen atanga ka chua UAV pali manga bei ani thu an soya tengkar pakhat chu suicide drone in a kap ni inan soibok heng thil thenga hian thi le hliaman omlo thu chua siamin US Central Command chuan USS Labun chuan Yemen a hauthi te thunun na hmun atanga ron ka chua pilot tel lo thlona aerial drone pali te US long frigate sa air defense bun mangalo ka thlak ani tian soi he US long hauthi drone ka phlatu hi tuipui sen chim lama da ania Iran thlop helte chetlat berna Bab el Mandeb Strait bei ani lo na turin le tuipui long kong veng him turin US kai hruai rang rual pol chuan long engemaza tan da to tun naya tuipuya longkal a him tun naya tuipuya longkal a him lo le a inrin ni mai khan Gujarat tuipui china India mi somni chuan na chu drone manga beyalo ni towa kha khan India security a inral rin na dara voring hle a
ati tu hriat chian fakala ni lo hetiang beina hi October ni som pasari atanga hauthi firfiak ten commercial shipping an bei voi som pangana ni ta hei baka hian CENTCOM US Middle East sipai mun pui chuan hauthi te thunun na hmun atangin longkong puya ballistic missile pahni ka chhu ani thu an soi boka mase long pakhat ma afu lo ni in an soi heti lai hian India tui pui lama longbei tu te kha US le Israel chuan Iran ni in an soi US chuan Iran chuan India tui pui kama tanker India tui pui rula tanker chu suicide drone in abei ni in na soya inrin ni khan India tui puya chemical tanker chu Iran atanga ka chwa one way attack drone in abei ni in Pentagon chuan a soi Pentagon thu chwa chuan chem Pluto long hi Liberia flag in tarania Dutch entity pakhatina enkol ni in antar langa private security firm pakhat chuan ma in Israel ne na inzom ani thu alo soi to bok Jerusalem point Tehran hi he bei pui thlak na hian direct ina enroll ni in an ngaya hei hi Hebrai media te chuan inrin ni zan khan na satakin an puang drone manga long be na hi India tui pui nautical mails ni vela hla ani India tui pui kama tanga nautical mails ni vela hla ani in US Navy long engma helai hmuna hian lo om hnai lova ma se he thil thlenna atanga hnai ber long om chu India Navy long ni in chan chua na thok tura tir ngala ni Yemena Iran thlop hauthi helten tui pui sena longkal drone le missile manga an be boruak len lai ani awangin India tui puya longbei tu te hi hauthi te niarin hlel an ni zeta ma se Iran na tanga ka ni in US le Israel chuan an soi Indo pui chuak thei tura Biden an Netanyahu khap dai thei ram October ni saria Hamas in Israel laka firfiak chet na lan tira beipui an thlaka Israel mi sangkhat zani zet an tha nuwa chumi atanga ni lia khan Israel chuan Lebanon Hezbollah laka beipui thlak na lian tham tak nei turin anin buat sai mup mai alo niya Hamas an beilain Hezbollah an ron chet ve nga lawang khan Israel hian Hamas a beilain Hezbollah te chu full scale an ro nga la tum ti tun nu hian hriat chu ani Boruaka indo thlona tam tak tir chua bom tam tham tak manga Hezbollah omna chu veivuta chantir mai kha Israel chuan alo tum ni in an soya mase pathuak nem US President Joe Biden chuan Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chu last minute aril ru a hne thei ram ni in an soi Wall Street Journal chuan inrin nia apuan danin Israel official te chuan October ni som pakhat khan an American tho pui te chu man mo takin an biak thu atar langa Hamasin ramrikal tlanga abeina anga Hezbollah in Israel lakabe pui thlak na kalpui tur khan an ron intin tu ati chu Israel intelligence lam hriat dana niya chumi ma ngeya thlona manga be khal antumani Hamas nor lain IDF chuana ma chawin Hezbollah laka hetiang khopana sa be pui thlak na hi akalpui kalpuya har sadoni in an ngaya Israel chuan US ne na tranpuina adil ni in journal chuana soya athil rachiang tu he thil rachiang tu mingtar ran lo chuan official te a hrilani khamizing daruk le achan ve khan Biden a pui tu thunei tu sang berber te chu meeting room a man mo takin an thu khoma thil thleng mek chungchang hriat tirani vele Biden chuan Netanyahu chu phone in Israel intelligence chungchanga Washington in rin helna anei chu asoi chuaka minute somli panga chung zet in biak na chuna yania Netanyahu chu Hezbollah laka bei pui thlak na kalpui lo turin Biden chuana ngena indona chu pumpel thei alani ati khatianga Israel intelligence thudon dana chuan Hamas chet na angkhan Hezbollah chuan lian tham takin Israel laka indona kalpuya tum ni in an ngaya mase US chuan chu tiang em chu ani an ring lo thung US hian Iran atangin mediator te kal tlangin thu a hre thina thu cha adong thina
tiran hian rambial buaina ti pun lun regional escalation ti pun adu lo thu a soi ni in US official te chuan an soi ani chuti angani chuan Iran lamtang Hezbollah te hian indona lian zo kan du lova Israel ti buai ero tun buaina an chet du dan tok ani ti chu US intelligence lam thu hriat dan ani ve thung chu wangin Israel chu full scale Hezbollah laka chelo turin Biden chuan adu ani Netanyahu chuan Biden hena a tho puite nen an lo soi ho ve photang ti in call hi ati to pani heti lai hian IDF chuan October ni sari a be pui thlak nu a mar chakram ri a sipai sang tam tak a khol khom a che khom te chu Hezbollah laka be pui thlak na kong rang in buat sai turin thupe ka pe a firfiak te chu paraglide mangin marlam ram rikal tlangin an ron lut don ni in an ngaya ala to hal boka mar chaklama Israel mi te hna bom da na huna lut ngal turle che thei tura in kaw turin thupek po thon chuang ngal ni in an soi Defense Ministry of Galan chuan preemptive strike nei hi na satakin athlopa anora kalpuya dua IDF thlop na anei bok ni in wala news site chuan soi Mase Netanyahu hian he ngai dan hi dodal thunga Mase strike dodal na konga minority voice nei adu lo thung Guns le National Unity a athopui gadi Asian cottage chu Netanyahu ne nanin rema Hezbollah laka be pui thlak chu kalpui lo danan zong ani War cabinet chuan a hnu loka Hezbollah laka thapui tho a chet be pui thlak na lian tham tak ti to parel ta zoka Hezbollah laka indo na lian tak puan chu thul ani ta zok ani Prime Minister office chuan in rin nitlai khan Wall Street Journal report hi an hnola October ni sari hnuwa Netanyahu chuan Israeli na ngai poimo masak ber tur chu chimlam malampan ani tur thule hedin hun hi war cabinet in apom ni ina soi chimlam ati chu Hamas lam ma soina ni Hamas an bei ma a Hezbollah bei du tu chu Galan le IDF official ti an ni thu Wall Street Journal chuan apuanga hei hi sipai thurin atanga chu tania sipai ral rel dan zul zoi ngai tu ani chuan Hezbollah be masak chu thil om tak po ni reng ani hei hi kil hnia indona kalpui ani don chuan mel ma hlo om zok le ral thuam nei thazok ma chon masak zok anga yani Netanyahu hian he buaina hian he thurin hi anol ni in an soi he report chungchanga hian Defense Ministry CIA le US State Department te chuan engma an soi lo thung Pentagon Press Secretary Patrick Ryder chuan Lebanon ramria buaina chuak chungchanga Washington chuan thutluk na siam har ati hle ni in a soya report kim chang ero soi du lo Hezbollah chu thapui tho a bei an ni talova chuti line Hezbollah po hian indo na lian zok an du lo ni in a hriata hei hi Iran du dan po ni Mase Lebanon Hezbollah le Israel ramria hian silai me po ala na sa hlea hei hian buaina zau zok a chhual lo na ti sanga Hezbollah ten voi tam tak an bei photo mar chakram ri khopuya tangin Israel mi sang tam tak son chhuan ni to ani Lebanon Prime Minister chuan Nimin Khan aram chu UN Security Council Resolution 1701 kalpui turin na in pe ti soya hei hian kumsang ni paruka Lebanon war voi ni na ti to pani na resolution noya ramrikal tlang Hezbollah chet na ti top tuma beina chumi atana ti top tura malak na niya UN Security Council Resolution 1701 chuan Lebanon laitani lui thlang lama ral thuam keng te chu pai chu aphuta UN remna siam tu le Lebanon sipai le State Security Force te ti lo chu ral thuam keng Lebanon omphal tira ni lo Mase Hezbollah hi kumsom tam tak chung chu Lebanon chimlam hun tam taka an chetla a hun nget an khuara heta hian na satakin an chea Israel la ka roketon kap fo boka Beirut ero chuan he pol hi thunun turin UN resolution angin engma ati lo thung October thla atanga indona tran na ni khan Lebanon atangin tun thlangin mi za somli chuang Israel ne na in beina an thi to a
atam zok chu Hezbollah fighter nima se civil mi som ni chuang an tel thung an zinga pathum chu journalist an ni ti AFP chuan asoi Israel lama chuan civil mi pali la sipai pariat an thi to thung Hezbollah ho tu pa in thu asoina Gaza a kan unaw te hnena enge kan ti thayang Lebanon rama Israel nen indona lian tak nei ta ila chu chuan Gaza indona chu ati top thayangem a chan na chu ni lo ati top don lo ani Gaza indona hi a top don lo Gaza chunga Israel in hnena a chan chavin indona chu atopang ati hemi awang hian lian tham taka Israel lo do ve ngot chu thilfu berani lo ti hi Hezbollah hruai tu te ngai dan po ani Ole indoni somriat na kalmeka Israel chuan sipai an chan belzela sipai an chan belzela indona hian top lam mala hoilova indona lian zok ki kangkai theitur akai hnoi thil thlenga om chho hri zela chanchin kan ngai chang zel don nia video dot le in lo ngai chang thau don nia in zawa in mangthale vek ole